Hmasain lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, hei thiante hun chep tak karah party anga sawi ve ngai nia kan hriatte leh tul nia kan hriatte sawina hun kan han neih theihna turin kan han inkokhawm leh chawt thin a, thahnem ngai taka kan thu leh hla te min ngaihthlak sak thin avang leh hretu tur mi pawimawh ber mai mipuite hnena tha taka min puan zar sak thin avangin a hmasain lawmthu kan sawi hmasa a. Tichuan vawiinah hian thil pawimawh tak mai sawi tul awmin kan hria a, chu chu Lengpui Airport chungchang hi a ni a. Hei hi kan ram Mizoram ina assets rohlu kan nei zingah chuan a pawimawh ber mai leh kan hman tangkai ber te zinga mi a ni mek a. Chumi sorkar ina thehthang a tum dan, ruahmanna a siam dan nia kan hriat te hi thil pawi tak a thlen thui hmain mipuite hnenah hei hi mipuite nghawng a nih avangin dodal tulin kan hria a, chumi chungchang chu vawiinah hian han puan zar kan han duh a ni. Press statement kan nei a, chu chu kan chhiar deuh pawr pawr ang a, chu chu min lo hrethiam ang a, statement han siam mai hi lehlamah chuan statement han chhiar hi a fiah pawh a fiah awl zawkin kan hria a. Hei Mizoram ina tum hmun a neih chhun Indian Air Force kuta hlan hi thil tih chi ni lovah keini chuan kan ngai a ni. Mizorama zpm sorkar lo dingin a tir te atanga Mizoram inthlawhna tum hmun a neih chhun Lengpui Airport thehthang dan tur a dap nghal char char mai leh Indian Air Force kutah pawh hlan mai a duh dawn nia lang ta mai hi mnf chuan a duh lo tak zet a ni. Zpm sorkar lo pian hlim December ni 14 2023 khan Council of Ministers thukhawm chuan midang kuta Lengpui Airport hlan dan dap hi a lo rel tawh a. A zir chiangtu tur Working Committee pawh din a ni a. Hetih lai hian kan sawi lan zawk duh chu Chief Minister Delhi leh Kolkata lama a zuk zin khan a lo haw khan January ni ruk, 2024 khan chanchinbu mite a kawmnaah khan nangni pawn in la hre vekin ka ring a, khatah khanin kan airport hi Lengpui Airport hi a enkawl a hau tak avangin midang kutah hlan thuai kan tum tih kha a sawi a. Chutah chuanin AAI, Airport Authority of India, emaw Adani Group kutah emaw hlan thuai kan tum a ni. A ti a, chu mai ni lovin Adani Group te phei chuan ka hnenah DO letter an rawn thawn tawh nghe nghe ni tih kha a sawi a. Chu chu keini pawn kan ngai chang a, Lengpui Airport hi Mizoram mipuite tana tha tur a nih chuan midang company a nia maw AI kut emaw a hlan hrim hrim a kha mnf party in a do bur lova chu chu boruak kan lo ngai chang a. Amaherawh chu khatia January ni ruka AAI emaw, Adani kutah emaw tia Chief Minister in a sawi leh Adani Group lam te phei chuan ama hnenah DO letter an thawn tawh tih a sawi lai khan tunah hian Lengpui Airport hi Air Force kuta hlan mai tumna a awm ta niin a lang a. Working Committee ina tun hnai Chief Minister hnena rawtna an thlen a, Air Force kuta hlan rawtna hi a lo lang ta mai a. Sorkar lo awm tawh ten harsatna Tam tak paltlanga an lo din leh harsa taka an lo tih changtlun chhoh Mizoram tana rotling pawimawh tak mai kan asset lian berte zinga mi zpm sorkar ina thehthang a tum dan hi mipuite pawisawina nasa tak ni dawna kan hriat avangin mnf chuan a pawmpui thei lova a tawp thlenga dodal kan tum a ni. Indian Air Force ten Lengpui Airport an hman dan tur leh Mizoram mipui tena hemi kan mamawh dan, airport kan mamawh dan hi thil inpersan hlauh a ni a. Indian Air Force te chuan venhimna, security, lam an ngai pawimawh ber a, an priority chu security a ni. Chutih lai chuan Mizoram mipui te tan chuan thlawhna hmanga zin vei vahna, connectivity, Khamia kha kan neih chhun a nih avangin Indian Air Force kuta hlan a nih rualin Mizoram mipuiten harsatna nasa tak kan tawk nghal dawn a. Hmun danga civil airport anga hman Indian Air Force thuhnuaia awm te ang bawkin than zel chu sawi loh. Thlawhna service awm mek te pawh a tlem zel ang a, a tuartu chu Zoram mipuite kan ni dawn a. Kum 1944 atang daih tawha an lo hman tawh Silchar Airport than loh dan te, Jorhat leh Tezpur Airport dinhmun te enin hei hi a chiang em em a ni. Heng airport upa tawh tak tak te ai hian kum 1998 December thla atanga kan hman tan Lengpui Airport ah hian thlawhna lut leh chhuak leh passenger te tunah hian kan ngah tawh zawk em em a ni. Lengpui Airport hi Indian Air Force kuta a awm chuan ram venhimna nichina ka sawi ang khan security kha an ngaih pawimawh ber a ni ngei ngei dawn a. Indona a lo thlen thula hman tangkai turin awl ai taka jet fighter chet velna atan chei bawl nghal a ni ngei ngei dawn a. Eastern Region-a airport, IAF hnuaia awm Silchar, Tezpur, Jorhat leh Chabua, Bagdora leh Hasimara ah te an tih tawh ang bawk khuan tum hmunah runway sir tuakah indo a lo thlen thul a, jet fighter thu rukna tur concrete blast pen an tih ang chi khami kha siam a ni ang a. Hei hianin civil aircraft thlawhna lian A320 kan tih te, A321 kan tih te leh thlawhna lian ho tum hmun kha A ti zim ngei ngei dawn a ni. A ram kan neih ah khuan a sir tawkah khatiang concrete blast pen kha siam a nih chuan chu chu thlawhna lian kan tih ho regulation ina fel tak neia a him tur leh tur loh te uluk taka regulation awm a nih avang khan thlawhna lian kan tih ho A320 leh a chung lam kan tih ang chi ho va phei kha chu a tum hlei thei tawh dawn lo tih kha mithiam ten an sawi dan a ni a. Indona a lo thlen thulah pawh IAF Air Base lian chu hmelma te bitum an target hmasak ber tur a nih dawn avangin Lengpui khua mai ni lovin Zoram mipuite tan pawh a him lo thei dawn a. Gauhati Airport pawh khu tumhmun runway khawthlang lam zawng khu IAF Station number 19 wing in an luah khat vek a, concrete a blast pen an siam te pawh engemaw zat a awm a. Hei vang hian Adani Group-a hlan a nih dawn khan future expansion, growth atan tih len zelna tur atan hmun a awm loh avangin ram biga ekher zawngin sawi tai lai ekher sawmkua lai sum tam tak sengin an acquire belh leh nghe nghe a ni. Chutiang chu a dinhmun a nih mek laiin Lengpui Airport-ah hian tunah hian nitin passenger lut leh chhuak hi sang chuang an awm ziah a ni. Sangkhat zanga te a chang phei chuan chu aia tam te. North East Airport-ah passenger tam lamah pangana kan ni mek a. Gauhati, Imphal, Agartala, Dibrugarh dawtah Lengpui hi a awm mek a ni. Hei air leng airport upa zawk Silchar te Tezpur te leh Jorhat ang chi te pawh kan leh pel vek tawh a. Direct flight pawh Delhi Agartala leh Imphal te kan nei a. Kan connection tam tawh zia atangin kan thang nasa hle tih hi phat rual a ni lo va. Mipui te leh zirlai pawn lama vah chhuah ngai ten an awlsam phah dan te tin dam lo chungchang han phurh chhuah ngai leh phurh haw ngai ruang thawn luh thawn chhuah chungchangah te Kan hman tangkai dan enin Zoram tan Lengpui Airport hi a hlu em em a, India ram chhung bakah ram dang khawpui hei Kathmandu te, Dubai tih ang chi te pawha thlawhna lo tum hun tur thlir tur kan nih laia a ti chhe vek tur zawng leh a thanna thang tur chu sawi loh enge ni a tla hniam zel tur zawng a Air Force kuta Zpm sorkarin a hlan mai a hnial dawn lo nia a lang hi lungchhiat thlak kan ti tak zet a ni. Ram hruaitu hmasa ten hmathlir vision tha tak nen harsatna tinreng an paltlang tawh hnua cheng vaibel che 118 leh nuai 97 seng an lo survey leh an lo din kum 25 chuang Zoram mipuiin namen lova kan lo tangkaipui tawh. Zpm hruaitute kuta hetianga ngaihtuahna awm chho mek nia an lang hi pawi kan ti a. Sorkar hianin a enkawl tur, a enkawl zuina tur sum takngial pawh ngaihtuah dan tur an hre thei dawn lo a nih chuan a lungchhiat thlak kan ti tak zet a. Lengpui Airport hi Mizoram pumpui tan single asset kan neih zinga a hlu ber, a pawimawh ber Zinga mi a ni tih kan theihnghilh loh a pawimawhin kan hria chu chu mipuite pawhin an hriat a tulin kan hria a ni. Lengpui Airport hi a than chak avangin leh a pawisa thawh chhuah te pawh a pun zel avangin hemi Airport Authority of India, AAI, te nen pawha indawrna a lo awm tawh thin a. Mizoram tana rohlu a nih avangin midang kuta hlanchhawn dan tura sorkar kal tawh ten uluk takin ngaihtuahna an lo seng thin a. AAI hotute leh Civil Aviation lam, hemi Mizorama Civil Aviation lam hotute pawh hemi chungchangah hian tum 60 zet an lo thukhawm tawh a. Mizoramin a hlawkpui tur leh Mizo mipuite pawhina an pawm tlan theih tur inremna a la awm thei lo kha a ni a. AAI lamina inremna tur thuthlung MOU an rawn duan thar ber 2022 draft ah khan Mizoram hlawk vena tur reng reng a awm lova, chu mai ni lovin Mizo mipuitena kan pawm theih miah loh tur thil engemaw zat a inbelh tel avangin sorkar liam ta mnf sorkar pawh khan uluk taka ngaihtuahna sengin thil tih chi a a ngai rih lova. Pawm tlan theih Mizo mipuite tan pawha hlawk tur leh hnem hnanpui tur inremna awm thei ni sela AAI kutah emaw company kutah emaw hlana kha pawngpaw do dal ngawt chi a ni lova. Chutih rual chuan kan airport neih chhun ti chhe vek tur zawnga Indian Air Force kuta hlan tumna erawh hi chu keini chuan a tawp thlenga do dal kan tum a ni tih kha vawiinah hian kan han kan chanchin bumi zaum tak tak te kal tlangin Zoram mipuite hma kan han puang chhuak nawn ve leh a ni e.